Vawiin hi June ni 29 2026 thawh tan ni a ni a, naktuk June ni 30 thawh leh ni khawchin tur kan thlir leng a. IMD in an tarlan danin naktukah chuan Assam leh Meghalaya ah te hmun hrang hrangah ram pum dap khawpa ruah sur thei tura rin a ni a. Arunachal, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan hmun hrang hrangah ram pum dap si lovin ruah sur thei tur anga tarlan a ni a. Assam leh Meghalaya ah chuan hmun thenkhatah ruah tam pangngai atanga ruahpui thlengin sur thei a ni ang a. Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura leh Arunachal lamah chuan hmun thenkhatah ruah tam pangngaia sur thei tura rin a ni bawk a. Chutianga ruah sur theihna chu 150 atanga 75 vel a ni a. Hmun thenkhatah te chuan khawpui ri leh ṭek pawh awm thei tura rin a ni bawk a ni. Warning chungchangah chuan Assam leh Meghalaya ah te orange alert an dah a, ruah hi sur tam thei a nih avangin lo inrin deuh tur a ni a. Arunachal, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura lamah chuan thu chiang tak a awm lo va, nimahse ruah hi sur tam thei a nih tho vangin Khawchin lo ngaihchan tur a ni a. Aizawl Med Centre in an tarlan danin naktukah chuan Aizawl, Serchhip, Saitual, Champhai, Lawngtlai leh Siaha ah te hmun hrang hrangah rampum atanga chhut a hmun za a 51 atanga 75 velah ruah sur thei tura rin a ni a. Kolasib Mamit Lunglei Hnahtial leh Khawzawlah te chuan hmun tam vak lo Rampum atanga chhut a hmun za a 26 atanga 50 velah ruah sur thei tur anga tarlan a ni bawk a. Warning chungchangah chuan Aizawl Serchhip Saitual Champhai Lawngtlai leh Siaha ah te khawpui ri leh ṭek awm thei a ni ang a. Kolasib Mamit Lunglei Hnahtial leh Khawzawlah te chuan warning a awm lo a ni. Khawlum leh vawh dan tur Aizawl Med Centre in an tarlan danin naktukah chuan Mamitah a vawh lai berin Celsius degree 23 a ni ang a, a lum lai berin 30, Kolasib-ah 2 leh 3 khat, Aizawlah 2 leh 2 kua, Champhaiah 8 leh 2 nga, Serchhipah 1 leh 30, Lungleiah 2 leh 30, Lawngtlaiah 1 leh 2 sarih, Siaha-ah 1 leh 2 kua, Saitualah 22 sarih, Khawzawlah 22 riat, Hnahtialah 1 leh 2 kua te a ni dawn niin an tarlang a ni. Khati chin kha ni mai rawh se.